thalak lui to tak mai hi run lang ma sa in postmortem thalak te chu an run pho chua ka mi pakhat hian mi hring taksa hi lo zain chuata te chuan thisen te chu aluang zai zui maya asin churun in thlakin tun hun present day ya chuan arun in her chua ka interviewer pakhat hian in nei tunu Sarah Campbell chu lo komin heng thil zong hi en tin nge a thlen thei ti chuan alo zo ta Sarai chuan hetiang hian an chunga thil thlen dan chu run sei chawin hun kal to chu arun langa June ni som pakwa sangka zakwa somriat pasari ania Sarah Campbell chuan afapa damlo natak mai meta chu damdoi in lamatang chuan alo huai ho me ka aril ru chuan atong try mul maya a cancer damdoi treatment alak me chu dampui nge se adu thu pathian ne na chuan alo thlen mul maya meta chu chawin kong laka chuan voi engemaw zat mai cholin aluak le thina heti chung hian anu bula chuan a that thu le ngai tu ani lo thu chu ala soi ve fan inan thlen nu chuan Sarai chuan a pasal Peter bula chuan an fa patin hun chu a that lo thu le chu thil chuan ama ngei po ati chau thu chu a rila damdoi in le an chene in kar hi darkariat zetlan ania hemi konga hian nasatakin meta chu aluak fo thin boka he hian anuril ru chu atiha zualani Sarai chuan damdoi in nei dewa in lua ve mai adu thu chu apasal ne na chu na rila ma se Peter chuan an chung ko din mun an thira khopui chung connecte kata chuan in lua theini in ain hrelawa chuti rualin anupui Sarai chu a chau thin dan tele an fapa damlo te chu an ngai tuwa connecte kat muna chuan in lua ve mai chu arem ti ve ta ani Sarai le meta chu treatment la turin damdoi in lama bok chuan an kal dun le a doctor chuan Sarai ne na chuan an treatment lak chu a hau tak ve do tur thu te chu alo hrila hetia metan treatment alak mek lai hian Sarai chuan in lua tur chu alo zong kwal pa ve reng boka a then te chu an to lutuka a then te chu an chung kolwa tan chuan alo te le thung rum khat chu in lian tok tak kota hian lua thei ani thu hi an lo tar kul maya phur takin in nei tupa chu am bezui ngal in nei tupa la chu alo lomin lua du tu tur an mai lo wangin alo beidong do to hi alo ni an lua du tak ani chuan atir thlama sa phei chu a free tur thu alo la hril zui in chung te chu an han en kul du na pindan te chu a zau tha in la chu anom mel em maya chuti rolin in lu man atlom tuk chu angai chu a thalo ve dewa en nei tu pa te na chuan enge chan tia a zo la chuan in nei tu pa chuan un kal towa history tu omwak lo a thu chu chiang lu tuk lo hian alo hrila in a thlen le nu chuan Sarai chuan a pasal Peter bula chuan in chung chang te chu a han hrila Peter po chuan chutiang em a in lu man tlom chu angai that lo thu an nu chu alo hril ve bok metan treatment alak zo nu chuan Sarai te nu fa chu in lampang pan chuan an ho dun le a treatment lak na lama khan meta chuan a hnung te chu na ti in motor sita po chuan a thut lei thei lawa he hian Sarai ril ru chu atin nat le a fa padin hun chu ngai tuin in lua tur chu du tui thei an ni to lo ti a hria a in nei tu pa ne na chuan an in chu an lua tur thu a hril ta nge in an lua tir phatatang chuan thil dang lam deuh chu a thleng chho zui ngal rum khat chu meta hian TV clearin a en nin deuh ta ka chuan TV chu a offa TV screen a chuan meta ni si lo tuimani loading lai hi TV a chuan alo lang ve tlat mai hay mei po hilani lo meta chuan an omna chunglama chuan kal thom pen thom ni om tak hi a hrele fo thina a hriat sual palemo
angai tu na kal sual mai ani te chu aring le nu no boka rum khat po amu hi lai chu in hnoi lama thom chuan arum ti har le ta zok mai athil khriat sual pal mai ani chu ringin bandru ma te chuan mai te chu ava phia ma se chu ti chung po chuan thom chu are thei tlat lo thom omna lampang chu enfi ngei tum chuan basement a chuan a chuk thla a basement chunga chuan dar thlang kong khar a chunga thil danglam tak hi ava huwa ma se he thil hi chu amang chia alo ni lau mai sarai chu metabula chu rong kal na in an chung ko member dangte ron thlen ma in a room du ber thlang tur chu na tia hetia room chunga sarai kalkul hian postmortem thalak pi to tak drawer chunga lo om treuh mai chu a mu chuaka sarai po chu he thalak hian engamoti kong zong tak chuan a om chu atinuam bik chi lova midang hu ma in ti in bol hlo bom lama chuan a pai zui ta ani room frang a en kwal nu chuan meta chuan basement room chu a thlang tamau mai hei hi a chan ni bera lang chu chuta chuan bathroom chu ain atacha olsam takin aluaka chu apoin aluak thei don ani amumang lama amuang chi khan he basement a hian glass kong khar pakhat chu alo om ve chi mai boka ma se chu kong khar chu ain kal tlata wangin a hon thei lo thung hati la hian Peter le anau te ho po chu an ron thleng ve chi bok apa Peter ba ka hian anau biliate aka jen pani Wendy le Mary te chu an ron tel ve bok sarai le Wendy chuan room lian tak kan fan kol dun lai hian room a dar thlang liana chuan an mani ni si lo hlim thla lian tak mai pakhat hi alo lang theia sarai chuan afapa metarum tur ano fai mek lai hian meta chuan anu chuat no lai chu musulin thisen hlir hi anot fai ni chuan azuk muwa he thil hian meta chu ati hlau man hle a ma se an enchin nak chuan thisen ni lovin tuyani ti chu a hrele ta zoka chura thleng ho chu meta chuan dokana chuan arun da thla a ma se le lama hoi chung lokin chura bok chuan an lo om le vek mai makati in anu hne na chuan ada chawem ti chuan a han zota anu la chuan a khoi lo tuina lo chang anu reivak lova le lam a hoi son lai bok chuan chu thleng chu chuata chuan arun tlake tarum rum mai le sarai chuan metati tlak ni tura chun nga in ain thiam lawang ti hlavin a poi lo ti chuan a lo hril ngal wat ma se meta chuan a ti ni lo thu chuan a lo chang ve thung anu ngai thalo chuan metabula chuan thil dang lam deuh mu le hriat te ani yam ti chuan a han zota meta chuan engma a mu lo thuina lo chang a chan po doctorin thil mak le dang lam deuh te a mu fo chuan a treatment lak lai chu ti to ngal a ngai thu a lo soi bok sia lak chun zom zel a du boka wangin a thil mu ang tak po chu a soi chuak ngam lova hemizan zan rei tawa hian meta chuan dar thlang kong khar chung lama hian mi pakhat le no pang pakhat hi awa muwa chupa chuan ruanga chuan eng thil moni hi thil riam tak hian lo kerin mi pano pang chuan uluk takin alo thlir ve bok a thil riam takin mang chuan mi thi ruang mit chu alo zai be ka hati lai hian meta chu arun har chuak lol mai rang tak chuan tho chuakin chu dar thlang kong khar dornok chu an vuana makdeuh main akut chu thil sa takina akan ang mai chuan arun sen ngal kul mai akut kangte a thom hriat te le a thil mu thin te chu anu bula chuan a soi ngam bok si lo a cancer treatment second stage po chu lak chun zum le ni in hetia in an thlen nu hian anu sarai chuan chabi la turin a kalsan lok chung chuan meta chaw deuh chuan an in ban pillar chu lo vuana ma se makdeuh main chu pillar chu ruang troi to an soyang mai hian lo nem vekin a chunga chuan thil troi le thil nung hi alo om nuai maya anu an au chi chu makdeuh main apa ngai le vek loi si zan rei to taka hian meta chuan dar thlang kong khar in hong thom hi a hrele tatlat mai
rang tak chuan tho chuakin chumi room lampanga chuan akal zui ngal atu zianga chuan anau bilia chuan a uruma chuan arung kal thla a u chu dar thlang kongkha room chung lama chuan a omani ti chu aron hmu a ma zong khan he kongkhar hi hun thei ani mi lova tuna olsam takin an hong le thei ta sia thilmak takani meta chuan anau chu in zaina do kana chuan han mutirin an tuai vira hetia tuai virla hian vision tanglam tak me hi alo neya chuta chuan kuang tam takte in zaina tam takte le taksa pe ngan da na sen bek te chu alo hunul maya chumi nu chuan anawa tuai virna po chu ati top ji ngal bok afa te thom chu hre in Peter po chu aron chuk thla in zaina man ruwa lo le rem rum mai te chu aron hu ve bok athil mu chuan Peter po chu asok le maya in postmortem na thin inani ti chu a hrethiama emi wang hian an in lu mek po chu mi ten lu du lovin amanat lo mani ti po chu a hrethiam ngal Peter chuan anu puin thil tam tak thupa nei ni ti hriat chuan a kom fala ma se sarai thung chuan an fapa in treatment lak na nai taka nei thei pha wangin a tha ti thu chuan a lo chang ve thung Peter chuan zanria an kil don lai chuan a chung te bula chuan an in lu mek chu funeral home ta na rai tak chu lo man to ma ni se tuna chuan it pa ngai ni to thu te han soi ma se te in an kut chu in vonin an tong trai ruala hati la hian meta chuan vision danglam tak mai hi ani le tatlat mai he vision a hian mi panong pang pakhat jonan ti chu alo hmuwa an chu ko tiang chi hian an kut chu lawin vuan tlangin ama mi zeitu patling to kha alo lang tel le boka a vision nei chung zong hian meta chu lau thong ti hriat tak hian a phule zok thina apa Peter ngai chu a thalo hle heti rol hian sarai ve thung chuan meta chu adam doi na tho wangin khatiang khan a omaniarin thu alo hril ve thung tum khat treatment an lak na lama hian meta chuan puithiam pakhat Nicholas hi atong fu hlok maya athil mu thin tele athom hriat thin te chu Nicholas he na hian a hrila ma se Nicholas chuan doctor te he na hril mi lo tu le ani lo chuan a treatment an pek lai chu an ti to mai a hlo thon pui thu chu alo hrila bek du na anei ni phot chuan an bek thei tur thu hrilin a number chu pe an cousin Mary in khol te lemna hnung lampanga hian kunrap omzet mai hi arun lang theya ma se he thil hi Mary chuan a mu hau lo thunga a cousin te anin fiam mek la hian meta chuan vision danglam tak mai hi alo nei chun zom le autopsy nei thin tupa patling to khan jona chu thinrim takhin lo kawin postmortem na ruma khan alo hroi lu ta meta po chuan chu thil chu murengin an kalna chuan alo kal ve zela chuta autopsy an nei na room kongkhar chu ama chuan arun inkhar ta room chung do kana ruang tam tak omrem room te chu ron tho chuakin meta chu an ron din huala thil poizo a thlen ma in amang ang au thom chu a chung te chuan an lo hre hlau mai a thil mu te chu thil tak tak ni lovin adam doi na tho wanga ni chu a chung te chuan an rin sak vek hloma meta chuan puithiam Nicholas chu hule in a thil mu chung chang te chu a zot leya Nicholas chuan thla ina a thil soitum chu lo hret chian tum tur chuan meta chu a lo hril zan khat extra lak la hian ama hian mi pakhat kang na sa tak mai hi arun lang thut maya a chung te an ron hoa an ron endik chuan a kutin chuan bang te chu a lo hian rang nei nuai maya anu le pa lau thong chuan man mu takin doctor chu an mu puya ma se doctor chuan a thil mu te chu anat na wangemo adam doi na tho wang ani lo thu a lo hril ve le tatlat mai he thil hian anu le pa ngai tu na chu ati buai tanak maya an be chu dongin hre om chu an ti hle an nu le pa te an om lo lai chuan ina chuan an lo in bi ruk siak le bili chu dam we taranti chuan a bi ruwa
Mary chu in chung etik lama chuan a biru boka bilia chuan a hnung lampanga hian a u ina a hmu ang chi mi pakhat kangna satak mai hi hmu in a hlau lutuk chu a au tur maya van nei thlak deuh mai in Wendy chuan a ron chan chuak thei hlau mai heti lai hian in chung lama biru Mary po chu a ron tre chel chul maya man mo tak chuan an han tlan chho nga la Mary chu chuat moi laia hian a ke lo tang chu ni in an lak chuan lama chuan meta chuan bom danglam tak mai hi a hmu chuak le tatlat mai a chunga chuan eng thil nge ni ti po a hriat lo te chu a lo oma hemi mai pi lama hian Jonah thalak nge mai a visiona a hmu ang chi kha a lo om tel bok thalak pakhata chuan Jonah chuan eng thil nge ti po hriat lo a ron chak chuak lai hi a lo lang le thei bok meta chuan he in an lu tir phatarang khan thil danglam le mak tak a ton thu te Jonah hmu thin thu te chu Wendy ne na chuan a hril ve ta a Wendy po chuan an che na in chu a rang ngei ni a hria in a history zong chu a phak ang to ka zir chian chu a tum ru hle a Wendy chuan tual chung library a chuan an in history a hriat theina tur ang chu an zong kuala chu tatanga alan dan chuan an in chu mi pakhat Ramsey amana chuan alo enkol thina Ramsey hian mi te chu lo zain ama pui tur hian Jonah chu alo mang thin ti te chu an hriat bel le a Jonah hi no pangsatlia mai ni lovin mi thi to te tharau be theinia soi ani tlat mai bok hetia mi thi to te tharau a biak theina wang hian mi tam tak chuan an ron pan thina an chung khat leina boral to te chu biak po tumin an ron pat thina hetianga tharau an biak po la hian tharau be pop tu ka tangte mi ta tangte benga tangte nara tangte chuan thilwar engamoni hi aron chuak thina tharau biak po na ritual an nei na mun hi tuna in an lu mek na connecticut muna nge mai hian aloni ya trum khat ritual an nei la hian Ramsey le midang pali te chu a chan po seitur ummi lovin an boral ringot maya hemi nu hian Jonah chan chin chu hriat zui tur a talo ani o me an nu le zela alan danin kumsang ka zakwa sunga chho khan thlan mol chu kongpuin apal tlang dona wangin thlan hluite chu phora son kwal an nia makdeu main na thok tu then khat te chuan kuang chunga chuan ruang ni lovin senbek leichhun kha ringot hi an hmunual maya alan danin ruang te chu akum masalamin an lo seng hoi dei to ani mel metale Wendy terin dan chuan chung ruang te bo chana chuan Ramsey le Jonah te chuan in nam noi na thu takan nei chu an ring tlat mai metale Wendy te chuan an thil hmu chhuat te chu endik sak turin Nicholas chu an phona Nicholas po chuan an thil hmu chhuat chu makati in a bar khai ve hle a thil mak tak nia an hriat te chu mit vun ailit vet chu lo ni chu ni in Nicholas rin dan chuan Ramsey khan necromancy an ti mai mithi ruang te hmanga in thoi na chu ane thini chuan angaya Jonah chu hemi konga hian amang tangkai hle ni in a hretel boka Ramsey le Jonah te hian mithi to ruang te chu za pa long takin an song bol zui ta thin ani mela Nicholas chuan meta te unau hne na chuan mithi an song bol to te tharau tan trong trai sak turin alo tia hetia an kutte in vuana an trong trai la hian meta chuan vision danglam tak mai hi nei le ngalin chuta chuan Ramsey te Jonah te le midang hote chu an kut chu an loin vuan tlara heta hian Jonah ka tang chuan thilwar danglam tak mai chuak kan soi kha ron chuak lai in engmo chen nuwa chuan chu thilwar ron chuak chu pang mai a chon ron chang thutin room chunga zong te chu an kang hlum zui ta ani heti lai hian sarai po chu an ina chuan aron thleng ve chi bok mikhwal tu ti po hriat lovin afa te kut alovon sak chu alom lo hle a Nicholas chuan thil zia chu lo hril fe in an che nei na chuan thlasual engamuni tak a nia a hriat thu chu hrila
an business card chu pe in an input chu a chu san ve ngal hemi zan hian thil dang lam tak mai a thlen chun zum le ngal bok Wendy mu hi lai chu an room chunga bak tam tak ron lut chuan ati har zok mai chuta room chunga chuan mi pakhat kang na satak kha a mule thut bok sarai po chuan ambula chuan mi thi ruang pakhat lo ding hi mu in ataksa chuan eng thilemuni hi a inker chuak vek mai boka a hlau hle a chuta electric current te chu ron pok pop popin an electric bulb te chu an ron phe zok zok mai boka chuta room chung hun tina chuan phun thom ni om tak tak chu aron om chun zom le bok kambel chung kwa zong zong te chu lo na chuan aron man zui ta ani ho tura ti ta Nicolas sakha sarai chuan phone let le ngalin Nicolas support chuan muang chang lovin ati tur chu ati zui ngal Jona taksa la chambang te chu magnet manga crossim mang chuan zon chuat chu atum don ani arin dan chuan Jona chu in haral na room chunga chuan a tharau chu ala chambang ni chuna hria a hetia Nicolasan malak mek la hian an che nei in chu ama in aron nung tai moti mai tur chuan in chung hun tin mai a chuan thom ron omin tukver le kong khar te chu an mani chuan anin khar throi maya bak te chu mun tin maya chuan an ron thlok kwal bok chu maya la ni lo in chung bo ruak chu ron dang lamin aron uap chur maya Jona thla chuan meta anu bula mu chu aron pan hnai me ka heti la hian Nicolas chuan in halral na muna Jona taksa la chambang ang te chu alo la chuak ve bok Jona va vel pona chu pui chi tia chuan anin chunga thil thleng zong zong po chu a re ngal duk maya atop nan meta chuan Jona thla chu voi khat chu mule in chu a tham ran zui ta ani hemi zana an mutur chu thil engkim chu atop fel to nia ngain an thla chu amuang hle a ma se an ritual chiang khop mai hemi zana an mut la hian meta taksa pum pui mai chu ramsi an mithi ruang taksa aker ang mai khan symbol rang chu alo om khat vek maya an hlau thong lutuk chu man mo takin damdo in lama chuan ang kal ngal heti la hian Nicolas ho mek po chuan a motor hnung lampanga chuan Jona thla lo thu chu a mu ve tatlat mai ati phuna salutuk chu tlema a accident lo chawa metale Nicolas te chuan aruwalin vision in ang chi hi an lo nei du na final ritual an nei lai kha lo mudunin chuta chuan Jona ka tang chuan thilwar ectoplasm an ti kha aron chuaka thil eng takhi ron omin thok le khata aron kang ta thut maya Jona ti lo midang te chu an thingal veka ramsi chuan Jona chu manmo taka chuak tur chuan atia ma se tlarau sul ho chuan Jona chu chuatir an lo tum hok lo kong khar te chu an mani chuan ron in lokin Jona chu tum hok lovin furnace in harna chunga chuan alut pal ta hlau mai chu vele tlarau sul te chuan Jona chu anung chungin an hal hlum ta ani Nicolas chuan thil dan tur ang chu a hrethiam tak war mai rang takin sarai te chu an phone zui ngal Jona tlarau sul ani lo thu te chu a han rila ma se a thil soi zong chu inan lo wangin voicemail a chuan alut veka ramsian ti lui na manga ruang alo la khom tlarau te chu chulai hmuna chuan latangin an thin rim chuan kambel te chung kwa chu ti na tan tum don ani ti po chu Nicolas chuan a hrethiam bok tlarau felber a tak lawa chuan chung tlarau sul te chu an du na hmuna chung kal kualin kambel chung ko tan chuan thil hlom taka an changta ani melani heti lai hian Wendy in bol lai mek chu tlarau sul chuan aron bei ta thut mai ma se van nei thlak deuh mai in Wendy chu a him thei hlo thung heti lai hian damdoi in lama chuan thulom lo tak mai sarai te nu pa chuan an dong le tatlat mai doctor chuan cancer treatment an pek zong te chuan zia pakhat ma lo thu chu hrila zanni khat bak a dei rin to lo thu chu friend tak chuan
anu le pa chu han ril ma se room chung an ve en chu meta reng alo om ho lo alo tlan chuak dei mai hi alo ni tle thot na sat wanga pon pho seng tum mek Wendy chuan rei pui keng chunga meta ron ho mek chu mu in thil thalo engemani tak chu ati mai hlawin kongkhar chu alo kal ngal ma se meta chuan a rei pui chuan kongkhar pui chu aron chek honga Wendy hlau chu living room lama chuan atlan chi a meta po chu rei pui nen chuan arong kal ve zel box si ma se ama chu chek lavin bang chu a chek ta throi mai banga che ong tang chuan ruang che tok tak te chu an run tla chua ka meta chuan Wendy le aka jen dang te chu pon lama chu ngal tur chuan atia hun rei tak chung Ramsey an alo thu ruk to ruang te chu a to pa chuan hai chu in an ta ani chung ruanga te chuan khon war tui chu lein a ha zui nga la bo man char te po kha kang me ya chuan a the lut tel bok Ramsey an na sataka alo soi sak to ruang nei tu thlarau te chuan meta chu ron din hualin meta po chuan a thi to ngei don ni ai hria in ring tak chuan a au chuaka heti la hian polama po chuan police tele sarai te nu pa po chu an ron thleng ve chi bok Peter chu in ka nga chuan tlan lu ngal mai chun tuma ma se police te chuan an lo rem ti lo sarai chu backdoor kong khar tang chuan tlan lu tin chuat laya ni ko helawa lo let reng a fa pa chu a zuk ku a eng mo chen nuwa chuan firefighter te chuan sarai te nu fa chu an ron chan chuak ta ani hetia ni ko helawa lai hian meta chuan jona kha thlan muala chuan alo muwa jona kalna lama chuan akal man trap tia chuan anu o hi hria in arun har chuak lol mai Nicola support chuan atop na tan jona tharau chu mu in ha dam mel tak hian jona chu alowin lara athon thu chu tun hun present a chuan ron in herlet le to in interviewer ne na chuan sara kambeli chuan afapa meta chu makdeu main cancer na pakhat ma ani to lo thu le nun pa ngai tak anei chhotak thu te chu alo hrila an chen na thin in chu chei thata hrat le to ani thu te thil dang lam engma aum to lo thu te chu a hril tel bo thil lom ta ber chu thi to mai turan soi meta chu thataka adam chuak le hi ani ngei o me atop ta